vau thla ni som tho tran ni kan lo thleng le ta tunlai chu Syria rama hian buaina lian tak maya chuak le meka kan puan tak ang khan Syria sarkar thang khat lian zet mai lo en kol to tu Bashar al-Assad ro rel na chu helpol ten an pai thla a heng helpol te hian tuna hian ro rel na an keng ko meka ni Bashar al-Assad nuaya mirin om Assad ta na mirin om silai keng then khat tele Syria ro rel thar mek te inkara hian buaina lian taka chuak meka video hun hung berakan puan tak ang khan mi zathum somli zatan thi ta a tuna hian thi an pung chho zel heti lai hian Israel chuan Syria chim lama hian indo thlona mangin be puian lo thlak ve mek boka kan puan tak thin ang khan Bashar al-Assad sarkar nuaya ral thuam chi hrang hrang te infrastructure entirnan indo thlona tum hun te le kong pui te heng te hi sarkar thar emo hellam pangten Israel beinan an man tangka hi Israel chuan a hlau thong hle a hei wang hian Israel chuan heng ral thuam te le mun ma te ti chhia in be puian thlak na sa hle ani kha tuna hian hellam pang hi an mi zia lang chho tan ni in Israel lam chuan an soya atira chuan korfual muslim korfual ha in mi puita chu tho pui tur le mi puita chunga thatak turang khan an hroi tu pa al sara hi ain lan ni in Israel chuan a soya tuna hian heng helpol hi al qaeda atanga zir chuak ni in tuna hian an mi zia lang chho mek ani ti in Israel chuan a soi hei wang hian Israel nen po hian nakin loka an la in chal to lowang te soi the lova Israel chuan ramri chim lama hian Syria nena an ramri chim lama hian buffer zone a hian sipayan da mek ani kha helai mun haya hian Syria sipai te ranom lo turin Israel chuan a vau khan lok to boka Israel sipai te chuan Syria chim lama target lian takin an beya helai mun a hian ral thuam chi hrang hrang an kap chhia Israel Defense Force chuan mission an nei chung hian an sipai ten ral thuam thahnem tak an man ti an soi ral thuam an man zinga hian silai engemaw zat tela rocket te sipai bung rodang te po tela an ti chengal ti an puang tunkar tirlam khan Syria media te chuan dara governorate tel al-mal tlang chhip bula Israel sipai te hian be puan thlaka helai mun hi Syria sarkar hlui en kol sipai mun khania tuna hian sipai mun hi ladinga Israel lam chuan an kap chhia ni hetlang hi Israel ram ria tanga kilometer som pathum bor vel chawahla ania Bashar al-Assad sarkar tlak nu khan Israelin Syria nena anin kar buffer zone a hian sipai da in chulai nei taka om chu ni IDF chuan Syria chim lam buffer zone chu hun engemaw chenatan Israel himna atan an vong don ti alo soi towa Defense Minister Israel kat sero chuan helai mun sipai mun pakwa hian hun tiam nei lovin anom chhun zom zel tur thua soi thung ani Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan thlamasa khan Syria chimlam atang hian sipai lak chhuwa veka ngai lo ti alo soi ve to boka Israel ramina rambul aram thenom Syria nena anin kara Islamic kai ruai sarkar thar lo piang hian be pui thlak na aron kalpui thei ti an hriat awangin tuna hian Israel himna turin Israel sipai te chuan helai Syria le Israel in kara hian buffer zone a hian omhunan khuar mek ani tunkar top khan Israel Defense Force chuan Syria marchak lama thlona mangin be puan thlak boka latakia khochak lam khardaha khopui Syria sarkar hlui Bashar al-Assad sarkar hun laya sipai mun te chulai mun chuan beya ral thuam da khom na mun thahnem takan kap chhele ani thlamhasa top lam khan IDF chuan Syria chim lama hian ral thuam mun te sipai mun hlui te nasa takin be pui thlak na mangin an lo nuai chhetowa Assad atlak ma po khan Syria tual chung in do aum lai mek po khan Israel hian helai thenom ram a sipai mun te ral thuam mun te hel ho Hezbollah mun ma te bein Israel in do thlona te an lo cha chuak all lovani Assad pai thlak ani lai vel khan Israel chuan an sipai te chu UN ina patrol na turata na asiam ba farzona an lut ti apuanga hei hian Israel le Syria sipai te chu strategic Golan Heights tuna hian in thentira karmasa khan Syrian National Dialogue Conference
Benjamin Netanyahu chuan provocation engma omlo ti asoya ama ero chu Khawvel sarkar rang chuan helai Syria a Israel chet na hi ban sana Israel hian hetianga chet na hi ban san turin Khawvel sarkar rang chuan an ngen thung ani Syria lam chuan Syria ram chhunga Israel in rol na nianga in andem thuan au chhuah pui ve bok Israel roi tu te po in Syria sarkar chu Syria chim thlang lama Druze mi puite ti boilo tur le beilo turin Khawvel hriata lo puang to boka ramdang roi tu tanen po heng mi te hum hal apoi zia heng mi te hum hal apoi mo zia Israel chuan a soi pui to boka Syria a Kursk tanen po anin be boka chuti mek lai chuan Syrian security force te chuan kar to plam khan Mediterranean tui pui kama aloite hatlan anti basarala sa ta hun la ya mirin omte asa ta hnuya mirin om minority te chunga be pui thlak nan kalpuya civil me thanem tak an thi to ni in media sang ten an puang ani indona en fia tu chuan tun hnai ni engemaw zat chung khan sarkar le tangrual sipai ten sakotlem zok zinga be puyan thlak awangin mi zasari somli chuang an thi to ti an soi Syria thunei THUTHAR le president pai thlak asa tatana mirin om ama nge po aloiti mi le sa ni in an mi le sa silai keng te in kara kar masa ninga ni tangkhan be pui thlak na lian taka in nor ton na athlenga civil me thanem takan thi to ni Syrian Observatory for Human Rights chuan Syria tui pui kamo ombial le lateki atlanga te aloite civil mi zasari somli panga chu security force le tangrual pol ten an that to ti report an pe heti lai hian Iran Russia le China te chuan tunkar chung hian joint naval exercise an nei don Russia Ukraine indona ti top tura Donald Trump an ma alak mek laya he thil hi kalpui tura nia Russia Trump na abyak thadvel lai taka thil thlenga ni bok Iran Russia le China navy te chuan tho dun na ti punnan tunkar chung hian Iran tuipui kama military drill an nei don ti Iran media te chuan nimin cholni khan an tar langa US malak na norna asiam le ramdang chunga US inrol na dodal turun heng ram pathum te hi anin thurwal hle ti langa he biala exercise tuna an nei turang chia hi ni kumlampo khan an lo nei to ani drill hi tholani atang hian Iran kho chhaklam Gulf of Oman Chabahar lungchol hmuna tanga trana ni don ni in Tasmin News Agency chuan an soi Chinese le Russian naval force te indolong le combat le support vessels te baka Iran naval force te le revolutionary guard te indolong an chetla dona exercise hi Indian Ocean marlama na yani don boka hebiala inven himna ti chakle heng exercise tel ram pathum te inkara sipailama tho ho na tha ti punani theina turin he ruam han na hi kalpuyani Azerbaijan South Africa Oman Kazakhstan Pakistan Qatar Iraq United Arab Emirates le Sri Lanka te chu he drill chim tura so man ni bokani China chuan destroyer le supply ship ada don ti Chinese Defense Ministry chuan WeChat social media network atar langa Iran sipai te chuan February thla khan he hmuna hian drill an lo kalpui towa englo ompo ron thleng thei laka inven na kalpui ani theina tur le inven na ti chakani theina turin he drill hi Iran chuan lo kalpui to ani kumsang hele somni pathum khan Iran le Saudi Arabia inkara diplomatic inzom na thar thole na konga China hian hun poimo takalo chang to bok heram pathum te hi an thok ho thle ni in a hriata Reuters in karma salama alo tarlan to angkhan Iran in ballistic missile manga Israel ka lai borvel khan Russian missile specialist te terana anzin ni in lo report to bokani kha Islamic Republic dinani atang khan Iran Israel ramti chiat nan Iran hian nasa takin ma ala fawani Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan inrin ni khan Tehran chu inbiak na ti nomna nui so ani don lo ti soin hei hi US President Donald Trump an nuclear deal siam tura Iran hruai tu te anor chungchanga Supreme Leader Luhchhuah ania omzia chu US na duang angin nuclear deal siam tur hian Iran hi US du dan angle US ham thatna turin Iran hi anor don lo thuwa soinani heti lai hian Russia Ukraine indona ti top turin Donald Trump chuan malak na ranga kal pui zia te kan puang towa kan renwal toina rin oma
Zelensky tuna hian anor mek dan te pok an puan to kha chuti line Trump hian Putin chu abetra hle ni in media ten an puang ani kha amai ro chu in biak na thei ma chon Russia chun na takin Trump chun a rek tur thu te pok an ngai thla ni kha Ukraine puina US in ral thuam le sum hmanga apuina te Trump chuan ti topin intelligence lam a tho puina te po en nuk dokani ka chuti mek lai chuan Russia chuan na zokin Iran a beyamoti mai turin thil a thleng chho meka nimin lama kan puan ta kan khan mi som pali zat Russia missile beina wangin an thile ta boka mi som chuang thi na hi a thleng kha ta viawa amai ro chu US in Ukraine thlop na hnu do hnu hian mi som pali zat thi na chu a thleng chho nga lani Ukraine sipai din hun he indo na Ukraine sipai de din huna chaw chho hle ni in media tam tak ten an puang bokani Russia Ukraine indo ni sang khat za le pakko athil thleng tlang pui Russia Ministry of Defense chuan khutlang lambial kursa Lebedev ka khuwa chu an sipai ten an la tia soya Ukraine rama sumi bialami noven ke khuwa po an la le to tia soibok Russia Special Force ta chuan kursa tangin Ukraine sipai no chu tumin tuna hian be pui thlak na lian takan kalpui meka chulai in beina chuan gas pipeline manga Ukraine unit te chom tu Sudzha khopui an be ni in Russian thlop tu blogger ten an puang Ukraine drone chuan Russia ram ri atanga KM sangkhat le zathum vela la Chuvasia a Volga lui biala industrial facility chu nizan lam khan an kapti regional governor chuan a soya hebe pui thlak na hian thi anom lova Ukraine drone ten Russia ram an be thuk beralani Russia thunei tu te chuan an air defense unit ten Ukraine be na an lo ti top ti soin Ukraine drone somret pariat an ka thlak thuan soya hliam anom lova chiat na lian a thleng lo ti Russia chuan a puang Defense Ministry chuan drone zinga somnga panni chu Ramribial Belgorod ka thlak ania som pathum chu Lipets Bial chunga pakua chu Rostov Bial chunga ka thlak ani Ukraine hian he indona hian Moscow ina indona atana man tangka infrastructure poimo tak tak te ti chet tumin ma alave boka chuti line Russia pon Ukraine energy infrastructure te ti chia in be pui an thlak ol lo bokani Ukraine air defense ta chuan Russia in drone za som pakua an ka chhuwa zinga somsari pathum chu ni zan khan an kap thla tian puang ve bok heti lai han Russian special force ta chuan Sudzha khopui bula gas pipeline lian ta ka tangin Russia khotlang lambial kur sa tangin Ukraine sipai Luhchhuah Turin be pui thlak na lian ta kan kalpui me kani kan puan ta kan khan Ukraine sipai sang telte nikumogas thla khan Russia ram kursa hian lutin be pui thlak na hlotling takan local pui to a square kilometer sang kha zathum borvel Russia ram hi Ukraine sipai te khan an la ani Kiev chuan he Russia ram bialan lak hi Russia ne na inbiak na an nei huna achocha atan man atum thu puang nge nge ani kha tin Ukraine kho chaklam biala tanga Russia sipai te Luhchhuah tumna atana man ropoi mo taka helai Russia ram bial Ukraine na lak hi man tangka Ukraine chuan atumbok tun ha ya Russia chuan hlotlin na engemaw zat na in helai mun hian nor luta tun ha ya Russia chuan hlotlin na engemaw zat na in helai ram bial Ukraine sipai ten an thunu na tang hian be pui thlakin Ukraine sipai engemaw zat an in thiar chuak to a square km sangkha zathum borvel atang hian square km zaruk borvel chau Ukraine chuan an hum to bokani kumsang nele somni palia Russia mason nale US President Donald Trump an Ukraine Russia chungchang US policy athlak dang lama wangin Europe ram hroi tu te zinga Ukraine chu indona achak lo mayang ti hlona liana Trump an Europe a hoi san awang hian lo thona lian takan nei mekani February ni somni pariata Trump le Ukraine President Volodymyr Zelensky te in huna a boruak thalo taka omnu khan US chuan sipai tan puina le intelligence lama Ukraine tho puina te alo hnuk dok ta bok nen Ukraine mahun hi athim chho hle ni in an soi Russia Defense Ministry chuan kursa thilom dan chuni tin an update an sipai te chuan Lebedev ke khuwa an la ti soin heba ka hian an then rambial sumi biala ramri hmuna noven ke khuwa po an la ti an soibok Russia thlop tu sipai blogger Yuri Podoliaka chuan Russian Special Force ta chuan
Ukraine po tu gas pipeline chunga mel zatam takin man son tia soya tren khat chu pipeline vela hian ni engemaw zat anam hnuwa Sudzha bula tuna hian sipaite anin check khom mek ti an soi Sudzha hi pipeline a gas transfer le measuring station lian tak omna hmun ania Russian natural gas chu Ukraine gas transmission system a Europe alama pek thlak na hmun helai hmun hi ni Sudzha indona pro-Russian war blogger True Measure santi chuan Sudzha ta na indona lian tak a ommek ti soin Russia sipaite chuan gas pipeline lian tak zo in Ukraine sipaite an normek ti an tar langa Russian Telegram channel chuan gas pipeline lian tak chunga hian sipai engemaw zat an luta gas marks an threnga tin pipe chunga luna tur abi ka siam thomhno ha chungin pipeline a hian thui tak an lut ni in sipai blogger te chuan an soi chutiang te chu blogger te chuan an ron post boka Ukraine General Staff Thuthar dana chuan Russia sipai te chuan gas pipeline hi ke kalnan manan tum ti tar langin mase airborne assault force te chuan an hmu ngala Russian unit te chu rocket artillery le drone mangin an chang le ti an soi ve thung Russia in Ukraine ron baya wangin kumsang khazuko somruk pahnia Cuban missile crisis atlen hnuwa Ore Ukraine drone te pon Russia ram chung bai puyan thlak ve mek tho Ukraine ram ria tanga KM sang khat zathum bor vel zet Russia ram chunga Russia rama Volga lui biala chuvasia a industrial facility chu Ukraine drone ten na takin an beya he thu hi regional governor chuan nimin khan apuang chuvasia governor Oleg Nikolaev chuan Telegram message application a Luhchhuah siamin he be pui thlak na hi Ukraine drone te chet na nia Russia ram chungan bei towa chuan an la thlolu thuk berani hati hemi hmuna hian emergency service te chuan helai khopui chiva boxare le combinat burevest nix facility a omte chuta chuan be pui thlak na Ukraine chona kalpui ti puangin strike chungchang a hian chip chiar zo ka thu puan a omlowa engang takin nge chiat na athlen ti po tarlana ni lovani Russia thunei tu te chuan air defense unit 10 Ukraine drone somriat pariat an ka thlak thu ero an puanga thile hliam chiat na lian a thlenglo ni in Russia chuan a puang thung Russia Defense Ministry chuan drone zinga somnga panni chu ramri Belgorod bial chunga ti chiat ani thu soin som pathum chu Lipets bial chunga pakwa chu Rostov bial chunga ka thlak ani hanti Ukraine drone dang zong hi Russia a Voronezh te Astrakhan te Krasnodar Ryazan le Kursk bial chunga te an ka phla ti ministry chuan a puanga Russia Aviation Watchdog Rosovietsia chuan Telegram a soidanin thlona thlok chua ka himjok be sain airport engemaw zata thlona thlo hun ti dang lamani pha hial bokani ole ti khan Russia Ukraine biagram na traman tho atum na hian tektik rang ron manga in biak na do kana Ukraine an rotom theina turin tram chuan Russia ne na sipai tran puina an pek thina ti topa intelligence manga Ukraine an puina po ati top ta boka Russia po in biak na an nei ma chuan na takin tram chuan hre ka tum thu puanga ni kha chutianga ni mek lai chuan in dona la chol lova azual sawe moti mai turin tun hai kar atang khan bo ro kal chhole mek bokani enge thleng zel don kan ngai chang zel don nia